Ole clear tu te in zavain chibai le vekule voin hi November niriat kumsan hi somni panga inrin ni nia tuntuma hian thilbeng war thak deuh mai kan ngai thado nanga chu khovela mai mom khopui lian ber an mu chua chongchang hi ani dona tuna hian he mai mom khopui hian ngai ven a hloin mitam tak a thong khop mai ole kan soi thui main video clip hi kan en photanga he footage atang hian chiang takin he mai mom khopui len zia hi kan hria thiam ka ring Khovela hian thilmak tak tak hriat tur a awm fowa tuna pawh hian pathianina a thil siam zinga pakhat mai mom chuan khopui lian tak mai han lo din reng maya tunai deuh luka hmu chuan ti kha kan hriat a tha awme India rama inti hlimna do sanrin tla berpol mosplay a kalolo ma che kausani mukherjin ta na lo dinge epa hian ni tin lutla kartinin voiza somni panhi jili hi ti verziat heidonani tuna hian elzon veni chuan a thonin cheng zaman hui ti vir hal theidon mosplay hi download ani chuan cheng zan hi dong theidona Facebook a ngai dani tho phei chuan cheng zan hi danga zawain cheng zali dong theidon ani I thian te som lu phei chuan cheng sang khat zan hi dong theidon bok tuna hian lo zom vela pian chamlom na thilpek mosplay a hian cheng sang ni mani dong theidon ani poisa thuna also min him hlea UPI le bank transfer mangina ti the poisa tam tham tak hlo chui du chuan kan zinga lo tel vela thlatin in za songa percent hlo chuk theidon ani comment section a link ka da hi klikla ti chuan mosplay zin kong hi lo zo ve ro le journal subterranean biology in ansir chiana tanga antarlan danin maimon species panina colonial hetianga khopui andin hi an document an chin chia to chuan alien ber alani thuan soya puk thim taka chuanin heng maimom tam tak khi an chenga ti chuan colony in chengin teng hian mun khata lom lian tak main chena mun an siam ta a thalak le video tang te hian chiang takin he maimom khopui len zia hi kan hmu thiamin ka ring ti chuan mi thiam ten an chin chia danin he maimom khopuya maimom cheng za thi nuai khat sing khat sang khat an tlinga ti chuan an zawai hian teng hian maimom ril hian zama elai hmuna hian an chenga an chen na hmun puk hi sulfur cave ani puk lu don hnaya tiang hian maimom ril hi tam tak hmu tur a awm ani ti chuan soida ang khan he puk hi sulfur cave ania awm na hmun chu Albanian Greek border bula awm ani maimom khopui hmu chuak tu zinga mi Isvan Urak Associate Professor Sapientia Hungarian University of Transylvania mi chuan a soidanin colonial spider species panina hetianga maimom ril an zam toa lian ber ani thu a soya tuna hian an chin chia to chuan he maimom ril zam thuka lian hi ala omlo ani ora chuan a soidanin hetianga maimom ril tam tak mai inzam a hmu hian a ril ruwa thil tam tak om nga ti soya angai tuana thil sang sang te chu thuin a soi fi zo rova a thin lung chu a hlimin tin science chu hetianga maimom ril tam tak an hmu chhuat tak awang hian angai san zual thu le aza thu baka alom zia thu a soi chuak hian ani hetiang ang setur hi chuanin ton hriat inei angaya hriat thiam na inei ngai boka chawangin tuna hian khovel hmun sang sanga thil tam tak hmu chhuat tur alo oma thil tam tak in thu bom boka chawangin tuna chang hian thei top chuin tran kan lak alangai ni tin urak chuan a soi bok ani he colony zau tak mai le lian tak mai maimom tam tak nuai chuang chena hmun hi spider species pahnih te chena hmun ania chungsinga chuan Tegenaria domestica ania pakhat zok chu
hei hi burn funnel weaver ani lo pon domestic house spider tia kan hriat ania tin pakhat dang le hi Prinerigon vagans ani vele boka DNA analysis atanga landanin urak team te chuan burn spider kan ti hi singruk sang kwa helai hmuna hian an chenga tin dwarf weaver spider te hi singli sang ni chuang an cheng vele boka tiang hian spider species pani te chu he mai mom ri lian tak mai khopuyan dina hian an cheng ho ani mai mom tam tak chen na mun le mai mom ril tam tak an zam na mun sulfur cave hi sulfur acid ina asiam mun ania tin hydrogen sulfide chu aum tel boka chemical sang en pol ani ber mai chu researcher te chu anin hei hi sulfur cave mai mom colony an mu chua voi khat na ani lawa kumsan hi somni pan hi pokhan an lo mu chua le to boka puga thau ni in Speleology Society te chuan expedition Vermonar Kenyana an nei lain an lo mu chua le to boka tin helo po hi kumsan hi somni pali khan scientist te chuanin mai mom ril sang te chu sample ta na la khom vela to boka urakhianin hei po hi endik na lo nei le bokin expedition hi sulfur cave tho hian an lo nei to bok ane kan mu le kan hriat ang khan he spider web colony hi aturu khop maya mai mom nuai chuang chen na hmun ania hetiang ang puka hi chuan han lu thut te la chuan kan hlau view mai the ni ma sela heng thil sang tuna kan han soi le kan mu tak te hi pathian thil siam ro puizia tar lang tu ane ole khati zong kha tun tum video a kan ngai thak thei chu ani e